Pu Chalhmingthanga Lallen khua thil tawn kan ngaithla leh thei dawn e. A ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Upa te an hmanlai hun tawn mak leh danglam tak tak mai te min chhawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai. Tunah i lo ngaithla ang. Aw Pu Hming chibai le. Aw chibai le. He hei inkumna hun kan han nei leh thei thin a, a lawmawm hle mai. Nie, lawmawm e. Upa lam tawh te in tawn hriat a ngaihnawm thin a, thangthar tena kan hriat phak loh ngaihnawm deuh deuh mai in tawn hriat ngei mai kan han ngaithla thin te chu lawmawm hle mai. Chuanin kan ngaihthla leh chak chu Mi bo chungchang kha ngaihthlak leh kan han chak deuh a maw? Aw. Kha kha min hrilh chho leh dawn a mi? Ah, ni ti dawn ni la. Um, um. Tian kan sawi mai anga khati hun lai khan buhpui kan ti mai a, thlasik November thla vel atanga lak tan hun. Um. Nia. Ahh Lallen na an awm tirh atanga ram tha a an neih Kanan ram an ti mai thin a kan pa te ho khan. Aw va tui hnang awm ve le. Tui hnang a niang. Um. Chu an nei a phur deuhin ram chang ram ngaw hlawh pawh an hlawh tling tlang a. Thlai fur engkim chu chu buh puiseng a lo hun khan buh sengin an riak a, pawl buk te an sa a, chutia buh seng vang lai tak chuan a chhak tlang a tlangpui hi chhawr pial tlang an ti mai a, a tlang hming a nih chu. Ramngaw dur pui mai hi nia, chutah chuanin. Kan pa te sawi dan angin han sawi ta dawn ila. Pu Chawngzuana ho an tia pali panga ni ange. Pawl buk atangin be ai thang kamin an kal a. An be ai thang kam chuan sirual hnuh thar an hmu a, ramchial rual. Chu chu tukah Mi engemaw zatin an han zawng a, an han vak a. Thal lai ania a nu chhui hleih theih vak loh. An ni lo cheng rei deuh tawh. Engemaw ti tlat kawi kawi lo tla kawi kha a ni an ti a. Tia hnu han lak a han chhui zar zar hleih theih loh khan an lo cheng rei tawh kha. Han chhui vak ngaihna pawm loh khan pasal tha silai keng ho khan kalna tur lam ten in sem a, chuan a mipui nawlpuia kha chuan kal darh ve vak lovin silai ri ten ngaithla deuh mai a ni awm a. Chuan an duh hun hunah hnai te te an thut hmun an sawn leh a. Chutia a mipui nawlpui ina silai ri ngaithla a meizuk ten han siam a an han chawlh lai khan thlang deuh feah hian silai a ri ta. Khami kha an pan ho a, chhuk pan hi nia. Hmanhmawh takin tlan ti tih hian an bei tha a ni awm e. A bo a hi thiang ah an tia, eng thiang ang nge ni ka hre lo a, an ti ringawt a. Ani pawh chu chutianga silai ri Na lam pan ve mai turah chuan a chawlhpui te pawh chuan an ngai a, an zuk thleng thla kha an pasal tha pakhat hian sakhi a tawng fu a, sakhi a lo kap a, a sial a kha chu kap lovin. Chuan khua tlaia pawl buk lamah chuan an haw ta hlawm a, ani pawh a haw daih tawh a nia nge. Tih ngaihdan neiin Paul bu kan han thlen khan A lo la haw lo an lo ti sia. Aw. A khaw thin thleng te khan Pawlbuk kha rawn thleng ve ta si lo kha. Zanah thenkhatin meichher chhiin khang an chawlhna vel te khan an han ap a, a reh ta vang vang mai si a. A va buai thlak vele aw. Buhseng thulh khanin zawn a lo tul ta a, tlangin an zawng a, a ni nih ni thum hnuah phei kha chuan khaw thenawm te pawh an inpun awm a. Ka nu te sawi dan chuan kei pawh chuti lai chuan min riahpui a, ka ni fate, ka nu naute, hmeichhe naupang hnathawk la rual lo deuh te chuanin min awm a ni awm e. Chuan khatiang kha ni tak avangin a nu nau chu haw vek lo an tia, kan haw pui che a min ti a. Tikhan Pawlbuk atang khan khawtlangin an zawng a, khawthenawm te an pun a. Chu chu tun thleng hian a chin hriat lovin a awm a. A va mak ve. Hetia an han zawn an han zawn khan silai rikna lam chu a pan ve ngei a ni tih chu a hriat theih a. Silai rikna a saki kahna thlangah chuan kawrte rum hi a awm a. Kawrte rum kama mi hi an kap a ni an tia sakhi chu. Aw. Chumi kawr sakhi kahna thlangah chuanin a chem leh a diar, diar an tia hmanlaia diar Mizo tah sei deuh zel zawl mawr fem nei deuh. Chutiang chu hmun khatah ni lo kar nei hian an hmu a. Chungah te pawh chuan a engemaw sakawlh nen an intawng a nia nge han ti dawn ila, khatiang hmuhma kha engmah awm si lo a an ti a. Aw aw. Tichuan a chem leh a diar chu hmun hran ve ve a. An hmu chauh a nih chu. A mak hle mai a. A tirah khanin i khang sele vel pasal tha ho ina an beih lai khanin a thiante bulah khan pasal tha ho chu a lo nghak ve ngei tihna a ni maw? Chu maw silai ri ngaithla ho a nawlpui ho chu meizial te zuin an chawl ho a, chumi zingah chuan a thu ve ngei a ni. A mak hle mai, tun thleng pawh a hmuh loh. Khatia silai an rik takah khan a tuamah in hre chang ta lo khan an that ho nge ni dawn ang, sial an kap a ni ngei ang tih ringin An tleh thla ta hi ni awm a. Tah chuanin tel ve ngei tura an ngaih kha. Thil a tel pawh a tel a ni ang. Nge thiante hnung deuhah chu an sakhi kahna thlangah chuan a hranpa ve vein a chem leh a diar chu an chhar lawi si a ni. A mak emai. Chem hi te chu han paih awm loh tak kha ni sia maw? Aw, ni e. Mahni duh thu reng vanga paih chu ni lo tawp anga. Aw. Engemaw tak thil harsatna lian tak chu tawk a ni ngei ang. Umm. Engemaw mang anga sa te nena inbei ni se hnu hma engmah khatiang kha awm si lo a ni an ti. Umm. A mak hle mai. A nih chumi chhawrpial ram i ti tiraw? Aw. Chulai velah chuan hei i ramhuai lampang ang chi hi cheng thinin an sawi em? An sawi lo chutiang zawng chuan. Chhawrpial hi an sawi dan chuan ram nuam tihna a ni an tia, ram zo nuam deuh mai nia. A hun lai an hre lo a, Pu Rokung a ni ni, kan zo tlang ram rawn chhawr pial ru ni iang e an tih hla phuah pawh hian a pi ina. Chhawr piala an awm lai an awm zia a hria nia nge te an tia. A ni, an zel din mai mai nge ni, ram nuam deuh mai, ram hrisel a nia an tia awm hmasa te pawh an hrisel a nia te an tia, chuti zawnga sawi chu ni lo sia ni. A mak hle mai. Amah chu eng emaw ti buaitu awmin a kal bo ve hrim hrim te pawh a ni maithei a ni. Chu pawh chu rin thu mai a ni tawh e tawh. Rin thu mai mai chuan eng nge khawmu chawi an ti ami? Aw aw. Khawmu chawi a niang tih chu an rin dan deuh ber zawng a ni. A nih tak chu. A lainat awm hle mai, a ruang pawh hmuh miah loh mai chu maw? Aw. A chhungte pawh an hrilh hai dawn em mai. Tlangval hnah khat kum 25 mi vel. Umm. Ahh sa te pawh kap ve zauh zauh thin an ti. A nih chu. Tin eh. Harhna a chang ve a, Sangkazakua 36 velah hian Lallen khua hian harhna an chang a, chungte pawh chu chang ve a an ti. Nih chu a khawngaihthlakin a lainat awm em mai. Chu chu tun thleng hian chhinhriat loh eng nge khuang khuang cher bo an ti mi. Hei tunlaiah mi bo te hi chu a rei a rei ah thi a hmuh leh emaw Eng emaw ruh ro a hmuh leh emaw te hi a ni thin a. Ani chu chu ti hlauh chu ni vang vang mai ni. A ni tak chu mawle aw. A bo hlen vang vang ta mai tihna a ni maw? Nia. A khawngaihthlak hle mai. A khawtlang ina Lallen khua thil van buaina an tawh. Kan keimah mimal tawn hriat pawh ni lo ka sawi chuan kan pian kum chiah hi nia chumi thlen kum chu. A khawtlang ina van buaina an tawh. Kan kan nu leh kan pa te sawi leh chhawn kan sawi ve anih chu. Benga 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 ti var a a ngaihnawm alawm. Khang thil te kha sawi chhuak lo ilang thil a mu hnu sawi chhuah leh te hi thang thar te min ti harh tu a nia. Sawi chhuak lo ilang chuan tikhan a tham ral mai mai dawn a maw? Chuanin i pa thil tawn ang chi kha hre leh Thei engem le? Ahh kim chang chuan kan hre miah lo chu pawh ka pa tlangval lai chu Chhawrpial ram lam bawk chu lo ah an nei a, ehh an lo neih dan hi Mau har in ep kawn kawrte hnar kawn Mau har in ep an tiah Kawn ral tawn tawn nei lo ping khat a nei Chutiang chu mina an neih duh dan vak loh a lo ni awm a Chu chu ka pa hian a nei a chutiang chuan a vat a. Thla hmasa kangvarah a lo lu chu chhawrpial ram bawk a ni thing hmun ngaw. Chu ngawah chuan thlam tawnna tur tairua han zawn tumin ngawah chuan a lut chho a. Kal pawla kal thui lo ngawah chuan a tairua zawnna tur tak pawh la thleng lo a. Sakei nen an intawng ta keipui nen. Khai aw. An indil chin an inhmachhawn run mai a. Heheu. Ahh amah ka pa sawi chu ka hre miah lo a. Ka pa kha tiang hi engmah fate ah min hrilh lo. Mahse a u. pasal ka ni pasal ina min hrilh a nia. Khatian in hmachhawn kha ah a sakei a khan a en a nin a ka pa khan a en bawk a kal rawh min kalsan rawh min kalsan rawh a tia chem hian a an lek a a mit hi khap dui dui thin a an tia. A pa mak ve. A sakei khan tih a tum vak bawk lo a, an in en ringawt thin hi ni awm a. A ka pa kha hnung tawlh khan an tawlh dawn a sakei khan a tawlh chak dan anga khan a hnaih ve hrut hrut a. Khai aw. Kal rawh min kalsan rawh ka ti anlo mi kal rawh a tia. Ka pa khan a hma lam pana sakei lama va pan ve khan a sakei pawh kha hnung tawlh ve zel si ni awm e. Aw aw. Katian in din chilh khan kal rawh, min kalsan rawh ti ding chuan in en khan a ke lehlam hi a ke hma lam lehlam hi A per dut dut thin a, a riat nuah nuah thin a ni hmasa tih kha. A va mak ve. Khatia pakhat ka paina a nawr phei khan a hnung tawlh ve a, khati lai khan ka pa kha hnung tawlhin thlawh hma lama kal tum khan an tih khan A nawr ve leh zel bawk si ni awm e. A tawpah chuan ka pa khan heti nih chuan a tia, a nawr phei ve chem a, Billy kha mit a khap dui dui a, tlem a liam deuh hlek in a tawlh liam a, chuan ka pa kha hnung tawlhin thlawh lai lam panin a kal ta, kalsan hlen dawn emaw. A kalsan hlen dawn emaw tia thlam thlawhhma lam an pan kha a thlang kawr ruamah khan a lo awm leh mai a tia. Khai aw. A mak mang e, ngai kha chai lo awm kal rawh, min kalsan rawh a ti leh a, a hmanin tih dan ang bawk a an ti a, a nakinah chuan a sakei kha A tawlh lut ta mual let liam ah hian. Aw aw. Kha veleh khan ka pa kha a chak thei ang berin thlawh hma kha a hla tawh lo bawk a, a kal a, a engamah thawk tawh lo chuan a chawhun dah chu a la sawk sawk a, a haw ta vang vang a. Aw. A tukah chuan. A thianpa leh chu ka ni pasal te nen chuan an zuk kal leh a, thlam vel te kha sakei nu ngat hian a lo khat a an ti a thlam rel velah khan. A bui a bui vung kan ti mai a, kawhreuna vung lei phutah ten a hniak dup a an ti a. An ni ngaihdanah chuan sakei chhiat a nia nge an ti a. Chumi kum chuanin Lusunin an awm a ka pa te kha. A u nupui nau pai mek leh a farnu ti mai la pasal mi in an lan a fa chuang pawmin ka pa te hnenah khan a awm a. Chumi fapa chu kum nga mi vel a ni an tia, chumi te chu an boral a. Va pawi ve aw. Chu chu khati laia ni ngaihdan chuan aaa a awm alawm a, sakei tawn dan sakei na chhiat a nih hi tiin ngaihdan chuan keuh thu nih chu. Hemi tak chu a hmanlai mi ina thil chinchang an lo sawi reh reh hi chu a lo dik duh ve riau a nih hi tiraw? Aw, sakei na chhiat Ahh amaherawhchu heti anga an awm dawn avanga ahh sakeiin khatiang khan sakei nen an intawng nge? Sakei nen an intawn avanga khatianga awm tih erawh kha chu mimal ngaihdan te pawh a ni thei tawh ang a. Ni e, rinthu te pawh a ni ang a. Aw, an vai duai dawn avanga sakei nena intawng nge an nih? Sakei nen an intawn avanga van duai tih kha hriat fiah theih tawh chuang si lo a. Chu chu kan chhungkua ti mai lamin thlahtute vanduaina leh chhiat tawhna kan chhungkua ina min hrilh leh chhawn dan kan sawi a nih chu. A nih leh i pa hi pasal tha a ni hrim hrim em? Pasal tha han tia ei silai nge lo mi ri thei a nia, sa chu a thangkam lampangah hian a uar a. A kah leh a awh belh khawm hi a thih dawn khan ka zawt a, zahnih vel chu ni ti. E khai va that tam ve. Mahse zahnih ah chuan a awh chu a tam zawk daih ang. Umm umm ani tak chu e. Chu i pa i chhuna pasal tha tur dik tak pawh i lo ni reng reng a nih chu. A kah A a lek chhuah tawh hi chuanin a hlawhtling thei khawp an ti. Chu pawh chu an ti tiin kan sawi ve chauh a nih chu. Aw aw. Hmanlai thil te hi a ngaihnawm thin a. Thangthar te tan phei chuan a ngaihnawm zual a maw? Aw. Chuan ih hmanlai kan sawi ta sa sa bawk a, hmanlai hian Lallen hian thil tawn mak deuh deuh hi in nei nual lo maw? Aaa khawtlang ang hi chuan an nei. Umm. Chu chu kan rawn ngaithla chho leh dawn a mi le? Ramhnuai khuang ang hi nia Thil chi hrang hrang chu khawtlang ang hian an tawng a, amaherawhchu keinina han sawi dawn chuan a kim chang lo kah pah deuh deuh kha nia hetia han pawn tlak hi ni lo vang a, amaherawhchu nia ka hriat phak ve kan sawi dawn em mi? Aw aw. A hun rei zawng ka thla phan dan kha. A tak takah chuan minute hnih minute thum vel lek emaw a ni ang a. Amaherawh chu thla phanna dinhmuna han din chuan minute khat pawh rei duh khawp mai a. E a ni lo thei lo. Chumi te vang chuan kan sawi ang a. Aw. Kum 15. Ka nih kum a nia. Ih hei i kawm thin Sangkhuma Saithah hemi te khua hmuna kan awm ve lai hi nia. Sangkhazakua 53 kum, kum 15 ka tan ve dawn kum a nih chu. Tleirawl chhuak zawt. A sakei kha tam khawp a, tian bul deuh atangin kan sawi ang a. Pi Ruai, kan pasaltha nupui pum lam that loh vanga damdawi in pan tur kan khawpiah tlangpui kan ti mai a, Saithah khawpui zawk a mi Lalchhawna. A pi Ruai pasal chu Pu Dengkhuma pasal tha nia sakap tam. A hruai turin a chah phei a. Lalchhawna chu kei ai u hre thin e, a chhang rual vel kan ni ang. Aw. Ani chu tlangval puitling a ni tawh a. A lo thleng phei hma a sakhi a zuk chang a hma deuh mai khan silai ti ri ta. Kei ina ka awm lai a lo nia. A chah pheitu a pa Dengkhuma khan min rawn ko a. Chhawna chu silai va ti ri hma ve, zuk kal te eng emaw kah le a ti a. Ka chem ka la lawk a, ka tlan thla a. Ani kawng chho a. Lo in lam pana rawn tlan haw nen kan intawk a. Enge ni ka ka sakei a ti. A ka va awih mai mai lo e ka han ti khang lang a. Nia mawle a ti tak tak maw ka ti. A hah lutuk kha tawng pawh tawng thei lo. Ngawi rawh chawl phawt teng a tia. Kan han thu muang deuh a, hahdam deuh a sawi ta. Sakhi channa kha kan lui kalkawng ve a thang en kawng mai mai hi nia. Chumi sah phak maiah hian thing lerah a lawn a tawi tawrah tlan sakhi chang a nia. Kha kawng kha a rawn zawh chho ta a in lam panga a rawn kal chho kha a dinna hnuaia mi kha kap duh lo a kal pelh chho hnu khan a kap a. A tuk chuan a tawi zawngin sawi tai la tuk thuan ei hmain kan zu en a pa ho te nen. A thi nasa khawp mai a. Chumi ni chu Aizawla chu a nu ruai kalpui tur an tum ni chu ni sia. An kal ta daih a. Tikhan khawpiah ta lo pun ula in lo en dawn nia an ti a. Kan zuk en tum chuan phul pikah hian a lut a. A thi nasa khawp mai tih chu kan hre teh meuh chauh a. Chawhma kan nghak a khawpiah ta te kha An lo kal si lo. Naupangte ngura kum sawm vel nen Pu Laltluanga ani chu kan pa rual hi nia. Kan pathumin kan zu en ta lo mawle. Chu a phul pik lutuk mahse sazuk tum kaw deuh riah ruah te kha a awm a. A lut a. A tlar khan tum khatah pawh kan kal lo ke a laiah ka kal a, kan hotupa kha ka ding lam sir deuhah hian sazuk tum a lut thla bawk a, pik deuh hlek zual hi lo awm a, luang hmun hrui bawn deuh hi tah chuan a lut a, kan sungam lo deuh a niang a kha ka hel deuh a. Ko deuh hi a awm a, ko ah chuanin luang luang hung lian deuh mai tlukar lawi si hi a uai thla hnup a, chutah chuan kan chuang kai ka thing vawn kha a nghet emaw ka tia ka vawn rual rual kha a thawn ta mai ka tla thla ta luang buk nal ah khan. Ka tlak thlak rual chiah chuan a piah deuh a, sakei tur kha ka hmu. Chu chu lo mawle, a mang an thlak a thi lo a, thi tih ka hriat hma kha chuan thi ah ka indah. Min lo seng a e. Minute hnih minute thum vel chu sakei seh hlum turah ka indah. Hlauhawm duh dawn hle. Mahse kan tum thla kha luang pik khan ka tum hmun atang kha chuan mi hliah a. Mahse kha hlau hle tih lovin eng nge ni? Ka rilru pawh ka hre tawh bik lo, kan keu leh kher kha ka hmu ta. Tah chuan a thi ni tih kha ka hre ta. A thi ni tih ka hriat hma minute hnih minute thum vel kha chu e Khalai ka rilru kha chu ka thih ni thlengin ka theihnghilh lo ang ka ti. A thla phan theih em a. A lo awm duh dawn em a lo awm. Chu chu heta hi tluka kan tia kan hotupa kha a rawn phei a, kan naupang hruai kha a rawn kal bawk a. Kan han din hual a, kan kap reng reng teng a tia. Kan hotupa khan tawhnu khan kap a. Chu chu khatianga thla phan kha a thla phan na ran hi chu ka tawk ve thin a. Tianga thla phan na ka neih kha Pathian zarah khatiang em em kha chu ka tawng lo khawp mai. Chu i thaphan hun lai te chu han ngaihtuah chhuak vang vang la. Aw. A thenah chuan ngaih ngaih te pawh ngaih a ngaihawm mai thei si tiraw? Ngaihawm e. Tin, enge Pathian venna kan chang ka chak a ni tih te min ngaihtuah chhuah tir kan chek tlang teh ang. Aw chu chu ka mimal tawn hriat te a ni ta. Chu tawk hrih mai ang aw. E, i tawn hriat a ngaihnawm thin a, a lawmawm thin e, kan lawm lutuk e. Nia, keipawh ka lawm e.